Khimi kua khi zim deuh a awm a tah chuanin chhuk chho reng lai a zim lutuk a aw a nuam ve hrim hrim Aizawl khaw chhung han en na tur a ni a hei hi umm. Tereuh te kawt kawt tereuh te atangin an chhuk chho reng mai a ni hei a chung bera han lawn chuan mawng a za duh lutuk a. An inhnawh hnem rap rap hi. I mawng a za i mawng a za deuh ni maw? Aw chhunah phei chuan lu hai duh lutuk khi lai chho khi maw? A hrat deuh chin hriat hle mai a. Ni chu ni e tha alawm kalpui chu. Nula tlangval tan pawn kal a nuam maw vawi te kan chhuk dawn a mi go ang hmiang aw zunna kan zawng dawn nia chuan kan chhuk dawn a vawi te ang erawh aw khulai khu ngai zel a ni a bus stand a awm khu bus a ding thup mai khu chuti khawp a awi ah chuan tunah hian kan awm a ni maw awi tawp ta a ni lo awm lutuk fimkhur pawh a ngai a hmarawh chu theih tawp chu an chhuah a chhuk rawh le baite le zunna zunin khawiah nge awm rawh aw baite zunin kan zawt dawn nia aw zun in zawt ang aw khawiah nge zun in a awm kawngpuiah a eh aw hawh bete chhuk rawh le kawngpui eh zun na i chhui zawng dawn nia kan chho leh dawn nia duh leh aw kan thu hahchawl ang a umm ka tupa zun a chhuak tlat mai umm. Kat nuk mai lawm. Aw hetah hian min ka hria tirh aw Bete. In in haw mai dawn mi baby. Eh aw exit. Ta tang hian chuk ro haw na tur lam. Aw. Nia. Tunah chuan sen pawh an seng hnem ve maw? Nia, ka zawt a nuaih riat vel kan seng an tia maw? Aw a hmun a chheng aw a chheng chhe sia maw hmun vel hi. E khai a nuam khawp mai ih lo kal vek turin kan sawm chauh a umm. Aw hei kan chhuk thla dawn a zun in kan zawng a duh leh kan chho leng a ti rawh bawihte bawihte i duh leh khalai vel khan zung lawk la helam hi ka lo eng lovang a aw e khai a nuam lutuk hei. Umm tikhan lo ding tawp rawh tikhan en teh han en lawk teh nalh lutuk hei hmel hi eee a nalh lutuk a nalh lutuk ke bilh pal a hlauhawm lutuk zar kai rawh u naupang a dup bul ah hian khuar hlei a awm a hei an tree house pawh a mawi khawp mai Khulai khuan store a awm a ei leh in tur te maithei zo tawh ami kha khai la ah khutah khuan ei in kan ei dawn nia tiraw kalkawng hi a dup bul ul a tiraw bawihte inbilh palh a hlauhawm hle mai fimkhur a ngai nih hi tiraw e khai hei hi kalkawng hi a hlauhawm tawp. Duh aiin a hlauhawm tlat. Rawh le. In kal hunah a exit lam kha kalkawng hi fimkhur khur ve deuh hlek a inzawh ngai dawn a ni. Ke bilh palh te a hlauhawm a. Rawbai te ei tur kan va melh lawk dawn nia helai hi he lampang hi a nih chu an lun deuh dawn ni mai lo an tree house khi mawi ka ti lutuk an tree house chei khi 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 maw an kal tha leh dawn nia. Hetah hian restaurant a awm a eng eng nge an zawrh leh to nge tlawm hei hi eng nge Chuan hei hi ahh kimbap chuan chuan mite eng nge ei dawn ar bawp a mi ei dawn eng nge ar bawp i duh maw hei hi eng nge bawngsa kha eng zat man nge hei hi ti han sam nga maw vawiite hei mahse a dai tiraw tih lum theih maw tui hei hi tui ang. Millennium kha va ngaihawm ve tiraw bul luaia kan zawn lai bawr vel hei hi hei hi bawihte dem hei nge ar bawp i duh zawk aw hemi pahnih leh maw ar bawp pakhat kha min lo tih lum sak ula kan han ei ange. Kal hi chuan ei ve ngai lo ang tawh. Ei ngei ngei tur. Ei lo chuan pum a na ang. Mutui thei lo. Chuan hei hi eng nge? Condo. Eh. Hei hi french fries. Hei maw. In van in van ti si ke reuh ve le aw. Sausage te hi tui sausage kha inzam man nge. Italian herb. Aw sausage hi pahnih ti tel rawh keimah nia. E tui dawn lutuk hei ei leh in pawh refreshment pawh tha zanin chu mahse nangmahni chauh in la inhawng a tiraw aw tumah hawng an awm lo. Hemi veng hi min ni din thar daih tangin maw ekhaya in va rawn nghak hla ve e e e e a nih tak chu hei ar bawp kha mi vaite i la thei sauce a duh ang chuan duh vek ang. Hei kan kan haw tep tawh a mahse hei ka tupa ka tupa ei tur ni hi ar bawk erawh le chuan aw tikhan bawihte a rem lai lai hian khi i han thu ngei ei dawn nia. Hei ka thian ten an lam ve thung ta a. Hei sa tawh ami? Chuan sausage ka pahnih kha la ngai a. E ka sausage tur maw? Aw tlem in lo tih sauce sauce te pawh kha ka duh ve tho mai. Aw sirah khan aw aw ti tel vek rawh. Chuan tah hian min lo tih leh tah hian aw a sirah bawk khan a chungah tiraw a nih leh a tui a tui dan dan khan mai pawisa ka la phawrh thei lo aw thla ka la duh sia. Mayo leh sauce tel in duh em? E a va tui dawn ve aw. Tihian hei ka thil lam hi ka tupa nen kan han ei dawn a hei hi duat a i ei tel leh dawn nia umm. Bawihte i thil khai te kha phawrh la hei thian te nen kan ei dawn han phawrh vek rawh le hei ei leh in te pawh a awm a nih hi aw hei eee a va tui dawn ve chips te litchi te kha lo phawrh chhuak la tikhan heta ei tur hi nia aw hekhai hei ka tupa te nen kan ei dawn thian te nen aw litchi kha lo phawrh la. Aw khang ho te kha phawrh la e nuam dawn lutuk umm kan mukbang dawn a ni ah.